Nun Thar Nun Hlui Ngaihna ziak tu Lalremliana Bung khatna Sipai Thil Paih Vuram vote lutuka pute hlauna le uniform ninna tlan sanin thlani lai chol turin kan hmunpui ka chhuasana kan ram khopui deli kan thleng chu duain alolum le si kan zo tlang ram nuam thlen hlan anga hlelom du khop mai deli a zan khat ka ria hnu chuan ni hni le zan hni zet rela ka chuanga gauhati ya darkar sari vel ka chol le a kan khwa thleng turin ninga zet ka thanga ni chu konga te in a chetol tola khol man ate tol tol buka ani nga ni chuna chuan ka thleng ve ta hlola kan khwa kan thleng chu ngai ang he hu chu alo ni le lem hlei lova chan hui te po an kom hlei thei to bok si lo a then khodanga an lo om dai to a chang chepa le ko shan le khotlanga boy tak tak an lo om boka boral to an lo om bok si no pan lai le tle rol lai te kha ani ka ngai tak jok ni kan khwa ni lovin kaming dik takaming ko na hmun ani awangi ro chuan mundang ai chuan a nuam dewa chu po chuan no pan lai le tle rol chhuwa lai min ngai tir tho mai bathlara thu chungin khotlang lamtlang dunga niliam mek le kolsen phut lam chu ko hoya kan no pan lai le tle rol laia kan om dan sang sang chu mithla alo lang wai waya midang shat ve tan ka it ta hle maya shil tur ka she mai si lova hetiang hian zia chwa kan tum te ang lunglen wanga karel ruwa lo lut zong zong chu midang tanin omani ang ti ka hlau dewa midang beng ver zong om deu zia kan tumange kumsang hi ral kan han kai meu chuan khovel hi a in her chak ta sotemo ti mai turani ta khovel changkan na kan chang chaka kan nun po adang chak hle keini no pangte po hian tunlai nun ne na in person lutuka kan khosak lai soi tur kan nga ve ta le mai kan no pan lai chan chin han soi ve po in thlashung viau thin ma ila kalung tileng tu perle ka soi chak re theilo ani awangin kan tle ro lai thil chen khat nen soi kan tum don ani tuna chuan lal than moi ani mai thin kha lalmingliana kani tel tatlat maya abuai thlak chang le a shom chang tam hle kan kholama chuan moya minti lo le than moi minti maya ma se sipaya ka chante an lo kal changin minga ni achul tel le china a shom thei hle sipaya la kan khomi an lo om ve a an tan chuan moi ani reng reng minga hanti vel chu harani nge yang min ko swal le chin ma se mi chen khatanga tlinglo chunga sipai chan nana kamhing hi thla kanilawa kamhinga katlin theilo ema wanga kani fa paming mang china tlingta kha kania chuwang chuan ka zaklem lawa olsam taka siam chat thei chuni se siam chat chu ka du hle thomai sipai chan ka tumla ya katlin theilo zia le medical fitness an du uluk zia te minga ka intlar chuma ka tluan ne si zia te kan tlinga sipaya han chan tak tak chuan kanin le si zia te chu chipchar takin soilo maila kumra don lai chu sipai kani ve ta a kan no pan lai a sipai kan mer sha dan nen khan in ang lo hle in ke in sha kan no pan lai ka chuan sipai ho kha kan hlau viau maya ma se ke a in kan nu le pa te khan an hlau ni te hian ka she thin sipai ho la kha anin ti hlawom thiam em mai le ngal tu nang hi chuni se sipai wanga kan sho om na tam tak kha a kyam thei ka ring soi tur tam tak om ma se tun chu ma chuan thil chen kha chau soi kan tum do na ni kan khwa hi mizoram marlama omania ngiao zol ti ani kan khomwal ni chimle mar zonga in kho a marlama a in zom na lai kon hi azol deuh duaya chulai kon zol kam ve na chuan ngiao ading thul thin ani ome chuwang chuan ngiao zol khwa kan lo ni pha ta ani keini shat pha ka chuan ngiao mu tur om to lova fil ta lo ni to a sipayin an lwa vek le ngala kan khwa hi in zathum khwa ti chinani a mizoram a boy khan khosoi khom nan mangin sipayin min thut chil ngala kan khomwal khat khothlang nai lampang mwal le konzol kan khofil chu an lwa veka kan khwa po boy hnu chuan in zanga chuang lai kan lo ni ta a kumsang ka chakwa samra le pali october thla injini tuk chuan e kamhian lo malaysia man leng turin min ron soma kan veng hi mu kon te nia kan kho chimlam khomwal toplam niam lam dewo omania sikul venga chuak chawin chuan oma kan som chawa sipai thil pai zong turin sipai kem lam kan phan phei cham chama chuan oma hi kan zinga chuan a fing deuh berle thil chin chang she deuh berania keini aya kum khat chawa upa mani se keini ai na pol sanga alian bera a hwai ber boka kan ho tu en deuh leka
alian ber hanti ila sanzonga chuan kanin chen ringa apum ruwa aliana tishol anga kan ti don nge akutle ke te aliana akepha phei chu ka u te kepha ai pun alian ma ome ar de ulwai le ngala achak po achak le amhuya cha awangin jabar in chem chua po chawan om mangai lo midang te hi chu kan in ral tlang te ka siama hi te dewa a cher sin deuh bi ka wangle adoi deuh bera wangin kan en naw deuh hlek thunga lo manen hi chuan kanin tat khop maya lo ma hi adula kyar deuh ti mayani no pango lam deuh kan ni feka chuano ma hi a hang dewa siama hi ango bera amel chaber bok sipai ho chuan an ram lwa chin chu thir hrui hling nei an hung veka field po an hung kwala motor om khep khupa motor en kol tu sik palian pui pui korle ke kor in zom vek voi ui cham re an ti mai ha hi an vei sup supa a thinin motor an siam tha a thinin an ti faya field sir chimlama chuan kalna oma moirem chin an lwa hung na sira chuan moal top lama ram lama liam na tur fe kong om phei sei zeya chumi kong thlang him zinga chuan sipai ho chuan an thil du lo le bol hlo an pai thina chung an thil pai zinga thil thania kan shat le thir che shal na a shal thei tur te chu kan char thina a shal thei shal kha kan zon chan bulpui ber ani nge chuan oman ma shwaya kong thlang sipai thil pai na mun pan na rem chang ma sapira chuan a chuk thla thara anung chia ka kala lo male sia man min ron zuya chuan oma chu dinglam shilong hling buk hnuai lu phei atum lai tak chuan athlang dewa sai doi ruak chu azuk muwa rang takin azuk chara heile siki chu ti pa in an lek chuaka kan phur pha hlom khop mai chuan oma chuan ashangin kalang u ke heta hian ka kalanga ti pa in amazon shilong hling buk hnuai chu ko ka ni e ti pa in chuan oma thlang nim buk hnuai ya chuan kan lut phei sang sanga lo ma chuan thir phek atlang kum killi na ya inrem kwal ram hi achara moya hi ente acha ngem aron tia chalu tuk ringot cheng khat man tling mai theini ani lo pon motor lema achango tang kalo tia anuwa ka sha le danin selai muda khom na lo nia ke chuan dam doi bur te reu te pani an da na rangwa pan ti asiam box ka char khoma adam doi chu ka paya box chu pangkai umnan kan manchina wangle motor lema te achat don e mawangin kolom tok ve vyawa sai doi pani ka char to buka siama chuan sai doi pathum lai achar to a kan thlang korlam kapan thlazela silai mu ni om tak ka char tatlat mai chuan oma kan ko thla a kan entira ani chuan silai mu ani hi a cartoon nen ala in zom vekani hi min sha chwa chuan min man nge yang thugrula howa tang u ati tamaya ka hon lo phal si lo mi shat kan hlau si ka box char chunga ka thuna lekha in ka hno to ta kan hota a chuan oma chuan sai doi ruak panga lai alo char mana sikul venga thir chelei thin pidu ite in kan pan wata thir tak kezi kha chu cheng khatania sai doi pakhat siki ani boka ke chuan thir tak lem te le sai doi pahni chau shal tur kaneya kan thil shal zong chu chenga man lai ania fil sira sipai kan china jalebi kan leya vai dora kan kal le a dalmut te kan leya kan thil shal na chu kan hmang zo chu ani le maya kan hoa chuan omate ina kan thil da kan la a ka silai mu char chu mi sha tlau takin kan huana box chunga thunin kan phum ta a zana chuan kan shan zahovin kan leng le a zawite in khwal te lemna a tilve kan dila an lo phal maya thlaeng hnuaya chuan fakite in bula buklem kan siama thingfakin arel kan siama puan kan zar phui veka chuan oma chuan chung ko pa berni an chu tlat maya dini chu nu beratan ruat buka dini hi an chan zahova chuan mel chabera alian deuh ber buka zovile fakipo hun laya kan khwa a no pang mel chapol takan nia buklem chunga chuan omale dini chu an mudun bela an in ngai zung sa deuh renga keini ho chuan buk po na rong kan lo bola lo male fakite chuan nu berle pa berni dan an lo ngai to avi meka lo ma chuan fakine nu berle pa ber kan liviang heta hian kanom shanganga antia chuan oma chuan angai lo thil dang ti to zo kang u chang omin in bi ruk sia kang u atia kan du tla na bangin kanin thlan pola chuan omale dini chu an chang du ne thowa siamati nen an chang howa ke chu loma fakile zawiti nen kan chang howa thla yeng nuam boka dai vela in bi ruk siak chu nuam tak turani a
chuan omate chu an biru masa a pakhat pahnih za thlenga kan chhiar hnuwa an tlanna mukon veng monglam kan pan thla a kan zong rei khop maya siama chu konzol kelbe bukzinga chuan kan hmuta a chuan omate omna po hlalowin kan jingtlanga ma se siama chuan min shil ru hloma an omna lam min shil pa in en thla ka rota mukon na tanga mwal pong lo omle pumu ka huan tlang ton tira chuan an om ringa siama chuan ma ashwaya thom dim takin kan chho cham chama siama chu ading chata min phar dinga a aya thom dim zo kin toi te akal chawa aron let li a zoite in an in ti aron tia zobi chuan enang u alo ti wata thom dim takin kan chhotlanga kelbe om lo na deu phula chuan ma chuan dini chu alo bo na samaya adin na nal dewa wangin faki chuan abulan him chu avai ritawak maya chuan ma chu athau wata anron hoi phok dun ta sha maya zowi nui azat tak lata wangin kan nui tlang ta a zanjei deu to chuan lamin chuan ma chuan ban arot tatlata kan bang zui ta a atu pathian ni lo thlinga sunday sikula po junior department a kan chan zaho pali chu tlar khata kan chuwa junior a kan kum khat omna ni hloma chuan ma chu akum ni omna ni ya ban vele gate thlen masak in chu in kan tlan hul hula chuan omate ina kan lut khom phota mukon lam kan pan thla a kalna tur kan in zo sap lai chuan ke chuan kabial nu ko wila kative ta hlol maya chante chuan engtinge kan kowang antia ke chuan zi zo kan tianga ani mai lom katia dor veng lama kan chowa zowi te in mu theina atang chuan zi zo ti in kan awrwala an in hnai tak taka chuan kan kal ngam lem hleilowa chuan ma chuan video in mayang u antia khoya mo kalo tiwata chuan ma chuan zx a dar ni so omalom alo tile wata siama chuan poisa ina yem ni ke chu ka nei mi alawania alo ti ve boka chuan ma chuan in hnuai atangin kan bi thla anga ni mai lom mani pon nin za pa chi kan bi thla zo ve kalom anwam reu lutuk atia abi thlak thei chuan video en chu kan chak ve ka wangin dorveng lam kan pana zx a chuan video en tur te chu an lo lut tup maya ral khata changin kan thira an lut zowa an chhuar chan to ang ti vela chuan mi mu lo tur de win kan pheya in hnuaya chuan dim te in kan lut ta chema chhuat ong atang chuan kan bi thla a superman alo chhuaka kan en tui ta khop maya nakena chuan kan thoman cheta a chhuat ong chu anti phui te zel maya anti phui sen lawa en kan in chu lei lai chuan tuyan ron lei tawak maya hu deuh hnuangin kan kal son ta a kan kal hla deuh ta mo tia chuan oma chuan ala zia lom mani chuan ek kan nem phera akal ma saber choya khan anem pher to a asui du si lawa kan nem pher ve ka min la ron hau zuya wi cha kan hlo male atia kan nui tawak waka kan hlim taphian thowa Nun Thar Nun Hlui Ngaihna Bung khatna Sipai Thil Paih ti chu kan lo chhar zota Bung hi na ron da le thwai kan tumanga min lo ngai thlak sak le cheu don nia